ka channel khir tu te ama sa in chi bai le vek ule ka channel hi min lo la subscribe lo ni chuan min lo subscribe ve turin in khongai na kan ron deal masale a he channel a hian thil chi hrang hrang ka da khom thina thur bik em kha ka nei chuang lova mi te na kan lo tangkai pui thei tur te ka tiang ang chi te kha kan lor khom thina ni a tun tum video wa po hian marcha achi song bol dan kha kan ron da do na marcha hi kut na thok tu te chan chuan sum hnar tha tak mai ni a red om lo kum te kha om ngai lem lova heng so thing te chu han ching view mai la red om lo kuma chuan sal ngai na kha a om thin lova marcha hi chu red om lo kum a om ve ngai lova kan hriat theu angin Mizoram kho chhak lam thingsa ya te cher hlun lama te chuan an ching a sa a sum tam tak tak an la lut thin ani tin Mizorama kan hral ral thei tur ringot kan han buai pui hi chuanin kho khatin kan han ur deuh hian in tram chhuah hi ol em mai a leitu hi an om lo ngal mai thina chu wangin heng marcha te chu vai ho an om chung chuan a hral na kha hupur om lo em mai a pholai atangin a ro ma tang hian leya min ron dil tran to thina chu tiang khop chuanin an du em mai a hral na kha buai thak lova chu wangin uar kha thaviau ani ti chuan hei marcha hi thil tangkai le thatak sum hai lu na na thatak khani ma sela achi han song bol hi a hre om em mai a hre om lai ber po ani a chu chu achi han the hianin khu kan mu ang khuan a vai ti mai la khumi a sena khu a kor a khu a leng tu em mai a chu chu mita te a lut du khop mai a thi thot lo lai te hi nga ngai thina a buai thak khop mai a hei ke mani thar le ke mani na achi kan siam kha ani hlom thina wang hianin a peksa an zorte anga fai thiau kha ni lova a vai khumi a kor a khu vai view wa han hriat po hianin a dip hetia han the dara borua ka leng si mu tham em lo kham mit te thip du a mita lu ngat phei chuanin men te har em mai a chi the lak lo lai hian mit tui nen nap tui nen zu pen tong ni si lo khanin patling po hi tho lai a wa tiai thei ani ka tianga han om lai a zunan chuangat phei chuanin kan tuara van pui hi chiman ni ringot zel mai a chu wang chuan khami pum pel dan tu thadeu mai kha tun tum video a hianin hlok pui te kan lo om ta ka kan da dona hei ke chuan kumtin ka ti dan ani a tha em mai a ka tianga a chi the hre om te kha om ve ngai lovani hei hi marcha chi kha ni a soi to angin hei ti khan khenga hian kan bun chhuaka then khat chuan polythene ate hian ti hian an khai mai thina a chi the don hianin zuzen kha a har sa mai zoka chu wang chuan tia thenga han bun chua theng hian ka choi mai a kha a the po anuam zoka ol sam em zoka ti hianin thenga kan bun chuaka hei hi marcha chi ro that mai kha ni a vai leng du tak mai kha kumi a kor a khu a ro tha chuan soi tong khan a leng du em mai hei hi hei ti hian tui hi kan leya ti hian
mani le mani a hei tha hi in la ka ngai a buai thak ang reng viong maya ti hian tui hi kan leya kha mul te hian kan chok le a ti hian ti phon khu a hriat thiam theyem o ka hrelowa a video watang ringo thei chuan ti khan a hnom chip chep a kor leng thei lo tok khuanin kan ti hnoma a hnom lu tuke ro chuanin a hu lu tuk kha chuan a chi the kha dar thei don lowa a hlom tul dona chu wang chuan a kor leng thei si lo a chi han the zonga a dar thei tok khan a hnom tok le khen ti hian kan leya tui kha ti hian kan choka han the khan ruam em maya khi thot laia the po khan engma har sat na kha om lowa mi ta lu kha hlo om lowa vai a kor a hi leng thei lowa tha em maya hei thil ol sam te kha ni a brick tong le hebrai tong thiam po kha ngai lo he tianga siam tur hian silchar kal to ni kher po kha ngai chuang lawa chu wang chuanin lati ve ngai lo ka tianga chi the hre om ti deuh te kha kan lo om ani chuan ka ti ang hian han ti ve ta ula har sat na kha in pum per theiang ti kha ka ringa mi ol sam a thi thot eng ang lai po khan han the ila a kor kha leng ve to chuang lowa chuti rualin a chi kha adar a the dar kha anuam tho si a tha ani ti khan lati ve ngai lo marcha chi the hre om ti tak te kan lo om ani chuanin han ti ve chin ula he tianga ka ti tang hianin marcha ka the re po hi tiak thadu viawin ka hria a han ti ve chin ula lo hlok pui tein om ta ka ti in tun video wa hian kan ron da ani